mai ka chuan a hna chanin bank loan makta duai khat point paruk leiban deya tuya zon thlaka mani inti hlum chu kongol samjok ni in a hria ni ama ero chu arin lo deuin tui phone chuanin khopui le lam vaw kamma chuanin a len chuak ta dei meya chu jan chu lei hnuai nom nok kara chuan amuwa a han thawm heu chuan alung ngai na chu an kiam pha lo aral khata longron kal chu hmuin tranpui na dilin a han awa nima sela alo mutu kholzin longami chuanin alo lo moti in alo ba bai ta dei mei tranpui ngai thu chu leya zia chu thazokin a hrele ta ni leng le zan khuwa ril tram taka alo om to wang chuan chulai hmuna rampang par zu chu a han do ta chu vele amit tui chu ron tla in anuna thil thalo engma ati ngai lo laya a hring nuna harsana lian tak ama chon bik chu ngai tu in a hla thiam lo hle ani tia chu thliar kar a chu san thei tak si lawa chuan chen mei chu atum ta zo ka thing an no sata mai an chem thin chu ataka chuan ti chi ani lo ti hria in lai tor han mei chu arang zo ka ti a zana chuan mei bulamut pa in a wallet a credit card ho jong jong ta chu a pai ta veka ata na chu khopui atanga hla lo te chau ni ma sela khovel pumpui mei hian an ensanin a in hria atu ka chuan mi nom nok pe atanga a man tang kai te tur thil ta chu charkho min ta chuan varak long lian tak mai a hmuwa chu mutna na ta ni avoi khana tan sangman tumin a han thok chuaka a ke zum pui a chun fu pal hlau mai a ke zum pui hem jok a ei teu hle mai a to pa chuan a man ve ta ma ni sangman nge mai a han hema a han ei tur chu man hla a ti hle mai a engma ei lewa om na re to wangin tui ki takin na ei ta a ei in lam a zo nu chuanin phul pangpar jinga mu in a hring nun chu anom chove tran ni in a hria a thoa a kal le nu chuan sarang kor a rap fu hlo mai noodles kor a lo ni a chu noodles kor a chuan noodles lem tui mel tak a lo chuang kul mai a chunga chuan bol hlo la hon lo alo om hlo le ha chu vele akuta sanga hem min rimla cham bang ta chu noodles ta chuan alu alan ne hle amang lama te po noodles rim tui tak chu a mu thun jom zel chu a ei chak na chuan chak na thar ron pe in atu ka chuan bol hlo chi sang sang la khom in chung ho den som mang chuan chang phut chiam atuma a hlo cham chiang hle sawa ho la chu amot na varak long chunga chuan an ron ena sa hle maya chung sawa ek ta chu akuta pirin a han en wanga ngai tu na thar nein sawa te hian thlai an ei ve thin ti hria in sawa te na an thlai chi ei an pai troi lowa om a ring that maya ti chuan phuna thar ron nei la in sawa ek khola khol na chu a han thok than ta a sawa ek ala khol nga nu chuan a chin na turin lei ho chu a chau phut than ta reilo te a ekarti avela zau tur thlai chin na tur chu a lai zo ta der mai a chawli tuk chu thlan tui na bol ta zui maya a thlan tui chu a han lieka tui ti le ta tlat pe ti chuan in a kor chu sawa hlawata na siam ta a thlatuma han liam zat chuan mai ka po pui thu na lam ring mi ani na atang ram lam mi pul nga tak alo ni ta der mai thing lon thiam le zai tak alo ni to a sawa tu kan le thing pui chu azim ting he alo ni mai ba ka a than tui chu a bol lo thatak a mang hal boka chahulam chu na tho na hun hangin a than ron suak thin ka chu alo khol zela chu sanga hem hina pola a mang thin ani a thlai chin ta chu ron triak to in fried noodles hu in a moder to mai ani chu meni thing noi foma a chua tum chuanin arin lo lang de ni che pakat hian bottle hi alo vom tha a chu bottle chunga chuan le khavar omin chu le khavar sir langsar lo la ya chuan hello ti thu hi alo in ziak kiau mai lui kama athil je kha chu mi thein a hresi lo tuemo a chavel lo en thareng thin tu an om ti hria in chutia hello ti thu a han don ta ka chuan chan le chu a han tum ta thlathum le ni sari a han ral meu chuan chu thu thon tu nu chuanin a thu thon chan le na chu a mu ve ta lui kama chuan mai ka chuan I tha mo ti alo ziak kul mai zana chuan chu nu chu leya chuan ron kal le in bottle chu a ron vom thale ta a ole lam chu kong sia ram pangpar theng Filipina an lo bom le chuanin a hi hle meya
khovel chu amoi zual hle in a hrea ani thliar kar lama mai ka ve thung chuanin bottle chung le kha a thu thon chan lena chu alo chir ve mek boka chuta chuan ka tha e nang jok ti hi alo in ziaka mai ka chan le na chu nu ina a hmu le chuan a hlim hle meya mai ka hlimna ti bel cha turin a thlai chin chu vaimim alo ni reng mei thathum lai alo ching to wangin a topa chuan vaimim chu a thar ve theita hun reilo te a fried noodles ai ve thei to don ti a han ngei to phei chuan a lo mi tuk chu a mit tui hiala ral le lama a thian nu chuanin noodles a rob zia hria in a lo order sak ve mek boka poisa a pek nu chuan delivery boy chu ei tur te deliver tur chuan a chuak tanta a longa rei taka in karwang le deliver na tur address maksak ema wang chuan a phun noi na sa hle a topa chuan ki kham hluin a in kar thleng ve thei ta sama mai ka chuan a thla tel top mai mihring dang mai chana a hmu lo na a rei to wangin chu pa po chu alo hmu lo dera delivery boy na leya noodles a chhop te chu mai ka chuan la du lovin a pelet le veka ral khata lo thli tu nu chuan mai kan a noodles cha sakte a ei sak du lo wang chuan alo tram ve mek boka delivery man chu nu ina chuan ron le tin in nit fei pa chuan ti hian a hrila noodles ball khat che chu chumpa be se na chu ani a chu a be se na chu ti che ta du lo wangin alo thon le tir hi alo ni a chu thu chuan chu nu chu a khoi hle meya be se na hi dam kho chuak tura min tran pui tu thaber alo ni ti hi chu chon hu thli hle heu kara chuan mai ka chuanin a thlai thar te chu a han seng khom tana ball lo chi sang te chu chopolin mai ka thlai chi ani lai atanga vaimim alo ni thlenga thok tu le ngak tu chuanin fried noodles chu kut nge in a siam chuak don ta noodles a chum zo chuan a ball lo rei tak alo da that to chu a ron phor chuaka ball lo a pol zo chuan tel fai takin thil pol ngai dang ho chu a han rem thlapa chu a rem thlap chuanin chu noodles tuina chu a hlut pau le noodles naran ve mai ani zia a pho langa a ball lo le noodles te chu a in chopol that theinan uluk takin chopstick chuan a han chocolate a han ei chia chuan a tuina chuanin thil hriat chhuah tirin a thil ei lai chu noodles nilovin beiseina ni zokin a hria a chutia a thil ei lai chu a thian nu khan alo hmua a mutna thin bung ro da na bom atanga ron chuakin living room a avaimim chin chu ven pa in a ron muta a chu a be sei chun alo ni ve a mai ka chuan vaw kama a thu je manga a biak thin nu chu hriat chen du in tunge ini ti in thu a han thon le a tu nu chuan a thala khang chuakin botala chuan a han da a han vom don ve le chuan mai ka in hmel hriat tir tur chuan huai sen na anei talo mai ka chuan thu thar chan le na chu han zong tak ngil ma sela a hmu zo lo chuta thlipui le ro na sataka ron tle in a in le a thlai chin te zong chu a ron ti cheta vek maya a mut na thin varak long tak ngel po chuan tuipui lama chuan a kal santa ti chuanin lui veng tu te chuan ron hmu in mai ka chu tlan chiat tum bio ma sela an man ta thowa clear kara la oma a zo na chana chu lakha chu du bio ma sela veng tu te chuanin pau kam lama chuan hruai luin kot thera chuan an hmut chia chu thil thlen lai zong ta chu khanu khan a camera manga lo hmu vekin mai ka po chu chiang takin a hmu theita mai ka chan chiat jele anun ru a zia chu hria in a huai sen na zong a som khoma kongka chu hongin a voi khatna tan kot thera chuan mai ka lampan chuanin atlan ta wangwanga mai ka azon na lama chuan park pakhata hian mai ka hnut chia slipper hli to tak mai chu awa hua dam kho chhuana turin be seina reng a om talo mai ka chu square one a chuan om le to in 63rd floor building thleng turin basa chuan a chuan angaya chu floor chu khovel mangtha atum na floor ani khanu khan mai ka chuan na bas chu ron umin mai ka tel lo chuan anun chu square one a bok chuan angai te in a hmang le don ti a hria nima sela bas chu mong chang in amit hmu lai ngei chuan atlan lemta mai ka a chan le lo chu ati sual lian tak siam that thei to lo turani don ti a hria a chuti lai tak chuan
van lama tanga in beina in ral rinna siren chu alo ri hlo mai lir theile mihring ding thup kara chuan chu nu chu bus lampan chuan atlan ta wangwanga siam tu duan li le thla engoi tak noya chuan tlanin mal le ko har taka nun a hman na thin hring nun thlasik vot tak zo a ni pui hun nuam tak ro in her chuk angin a ngak chuak ta ti chuan bus chu nang chingin mai ka chu awang ta a mai ka hna chuan a hming chu a hrin ta chu vele borok ro in khal thun lamin mai ka hmel chu limna le be sina in aron khat le tha mai ka hring nun thim le se om tak kara chuan ni pui hun hlim om aloin her chuak ve ta ani ti chuan ba su tlan tan le in hei se tu chu mai ka chuan alo chela mi pakhat hring in a hlo cham be seina nei to lo le nei chemal tak le ko har tak mani chau in ngai tu ale tu ma po modu ngai mi lo ta chu het takin an lo wan tan ta hring nun hlim om takin alo ngom tu nge le